Hun dawt leh tur atan em maicham atangin Pathian thupuan chhuahna kan lo nei leh dawn ang a, a hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Mathaia bunghnih chang 13 ah hian Aigupta rama tlan thu Tin, an hawn hnuin ngaiteh Lalpa Vantirhkoh Josefa hnenah a mangah a inlar a, Tho la, naute leh a nu hruai la, Aigupta ramah tlan bo rawh, Ka hrilh leh hma loh che zawng chutah chuan awm reng ang che. Herodan naute ti boral turin a zawng dawn a ni, a ti a. Tichuan a tho va, a zan a zanin naute leh a nu chu a hruai a, Aigupta ramah a kal ta a. Tin, Herodan thih hma loh zawng chutah chuan an awm reng a. Lalpan zawlneite ka fapa chu Aigupta ram ata a koh chhuak a tia a sawi kha a lo thlen theih nan. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin e tawngtai ang. Hallelujah chungnung ber kan Pathian ropui min hmangaihtu ni tha te hun tha te kan tan min her chhuah sak avangin lawmthu kan hrilh che a. Vawinia hian he maicham Amen maicham atang hian Lalpa i thu te puang chhuak thei tur kan inbuatsaih leh ta. Kan hriat pawh a tlem a Lalpa, kan hriat chhun te i ropui puan chhuah nan min hman sak kan duh a, a kim loin kan hria kim loin kan hril thin a ni. Mahse Lalpa, tun hunah hian i thlarau thianghlim tanpuina chauh kan mamawh a ni. Thlarau thianghlimin he helai hmun hi rawn luah khat la, Lalpa he channel pawh hi thlarau thianghlimin lo kal tlang la, entu te leh thlirtu tena Lalpa hlawkpuina nangma nunah anmahni nunah leh Lalpa nangma ram tana ropuiin puan chhuahna a lo nih theihna tur atan khawngaih takin i thute thlarau thianghlim zawka a thar amal min sawmsak turin tho leh Krista Isua hmingin i hnenah lawm thusawi chungin kan dil e. Amen. Aigupta rama tlan thu kan hmu a, he Bible changah hian Lalpa vantirhkoh Josefa hnenah a manga inlar a, Aigupta ramah tlan bo turin a hrilh a. Tho la naute leh nu hruai la Aigupta ramah tlan rawh a ti a ni. Tichuan Josefa chuan a zan a zanin a tho a, Aigupta ramah nausen chu a lo him nan a lo tlan bopui ta a ni. Vawinia hian nausen a lo himna tur atana a tlan bopui a ngai tlat mai a ni. Naute kha Naute ti boral turin Herodain a zawng dawn a rawn ti ta a ni. Naute ti boral turin a rawn zawng dawn a, chuvang chuanin tlan a ngai tlat mai a ni. Vawinia hianin keimahni nunah ti zawng hianin Christmas te a lo thlen hian Mari chungchang te, Josepha chungchang te hi kan sawi nasa em em a, a dik pawh dik a ni, a tur pawh a ni a, ih a inhmeh em em bawk a ni. Mahse heti zawng hianin ih keimah hian thu ka dawng ve tlat mai a, Thlarau Thianghlim in a min hriat tir ti ila kan daw lovang chu. Chutiang chuanin tho la naute leh a nu hruai la Aigupta ramah tho tlan bo turin a hrilh a. Tichuan a zan a zanin a tlan bo pui ang khan keimahni ah hian Thlarau Thianghlim chu nausen ang hian eh lo tehkhin ta ila thain ka hria. Keimahni chhunga Thlarau Thianghlim awm hi Thlarau Thianghlim awm, eh, kan Thlarau Thianghlim keimahnia te tak te awm hi a lo sei len a, chu Thlarau Thianghlim chu a lo puitlin theihna tur atan chuan Josefa ina Aigupta ramah nausen a lo puitlin theihna tura tlan bopui a ngaih ang chiah mai kha keimahnia Thlarau Thianghlim a awm te tak te mai lo chhang lian tur hi vawiin han enge, eh, A paitu, keimahni a paitu zawk hian i kan tlan bopui hi a ngai hle in ka hria a, nula tlangval te tanah te pawh aniang chu enge zu hmun sa hmunah maw, nula tlangvalna thil amaw, ruk rukna hmunah te maw, enge thil tha lo tin reng tihna hmunah khan kan lo awm ta a ni. Chutlaia kan lo awm ta chiah chu i he Chulai hmuna ti thei dinhmunah te, eirukna dinhmunah te kan ding a, enge duh tawka thil tha lo tihna hmuna, Pathian duh lo zawng tihna hmuna kan din lai tak hian keimahni chhunga awm kan nau pai, nausen, thlarau thianghlim nausen kan pai kha a lo chhang len theihna tura, a lo sei len theihna tur atan chuan Josepha ina Aigupta rama nausen a zana zana a tlan bopui ang khan keimahni ngei pawh hian chu hmelma pa hnathawh chu A. A hun leh hmun leh miten a ṭhing, a mawl em mai, a dik lo em mai an tih pawh ngaihtuah lo khawp a. Vawiin hian keimahni thlarau thianghlim awm lo puitlinna tur chuan kan zah kan zahzumna te pawh maw kan insitna te kan inzahzumna thleng kan zahzumna thleng mai hi chung zawng zawng lo awm ṭhin chu min ti bet ṭhin maw khatiang khan min ti bet ṭhin a. Keimahni thlarau thianghlim kha a lo puitling thei lo em em a ni. Chuvang chuan Josefa ina Aigupta rama Nausen a lo puitlinna tur atana a tlan bopui a nu nena Mari nena a hruai a tlan bopui ang khan a zan a zanin a ti kher a ni. Keimahni ah hian tlan chhuahna hun remchang tak sualin a min hnehna tur a awmah hian kan tlan chhuah ngam hi a pawimawh a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan keimahni chhunga awm thlarau thianghlim nausen a lo than len theihna tur atang chuan nasa taka tan kan lak a kan tlan ngam a ngai tlat mai a ni tih kha vawinia hian ka sawi chhuak duh a ni. A pawimawh khawp mai. A tam tak te chu Kohhran mite rawngbawltu te pawh ka ni. A kan insit em em a, Pathian ina thu min pek te keimahnia a nu mawl te pawh ni mah ila, a sawi thiam lo pawh ni mah ila, khawi hmun hmuna maw sawi tura min pek te, a hrilh tura min pek te pawh hi a kei chu ka sawi ve thiam lo em mai, ka sawi thei lo hi kan ti tlat a. Keimahnia thlarau thianghlim hi A lo chhang lian thei lo a ni maw? Kan naupa hi a chhang lian thei lo a, a hrin te chu khawi lam, a hrin pawh hi kan hring hlei thei lo a ni maw? Keimahnia naupa hi kan hring thei lo fo thin a ni. Chuvang chuan chu keimahnia awm thlarau thianghlim nausen lo lo sei lenna tur atan chuan Ka thiam emaw, ka thiam lo emaw, ka zak dawn emaw, ka mualpho dawn emaw pawh ni sela, chumi hmuna ka din phawt ka ding ka ding anih pawhin mualpho pawh ngam a maw, zah pawh ngam a, mitena min sawiselna tur pawh ngaichang lo a, Lal Isua Krista keimahnia nausen duhawm tak lo chhang lian tur chu thlarau thianghlim tam taka rah chhuah tur chu a lo than len a, a lo sei len theihna tur atan chuan Kan tlan bopui anga mak nga ngai ta a ni chu. Aigupta ramah Josefa in a zan a zanin a inlar ang khan, mang a mangah a inlar ang khan a tlan chhuak nghal a ni kha. Keini chuanin kan upa kar khat te, kan upa thla khat te, kum khat te, keimahni han zak em em in Pathianin a thu min hriat tir te, min pek te, ti tura min tih te pawh hi kan ti ngam lo thin a. Chuvang chuan keimahniah hian chu nausen lo than lena tura Josefa in Aigupta rama tlan bopui ang khan Keimahni hi chuan kan tlan bopui ngam lo thin a maw? Kan tlan bopui ngam thin lo a, a thang lian lo em em a ni maw? A thang thei lo a ni chu. Chuvang chuan a tlan bopui ang hian kan tlan bopui a ngai, a zan a zanin a ti tawp. A chawp leh chilhin tehkhin a, ah damlo kan lo kan ta a, damlo kan lo kan ta a ni. Chutah chuan kan thinlungah khan tawngtai kha a lo ngai ta a ni maw? Mahse keimahni lam kan han in en a, A rau lo, fel fai bik si lo, tha bik si lo kha, kha dam lo ka kan kha va tawngtai ve khang lang ka min mak min ti anga, chuni lo anih pawn ka kalpui te hmai ka zang a, ka thian te hmai ka zang a, ah anih ve hi min ti ang tih hlauhna khan kan khat ta, chuan kan lo tawngtai ta lo nge nge a ni. A hnuah keimahni nunah min ṭhing leh fo ṭhin a, Aa, khami hmuna ka kal khan ka lo ṭawngṭai ta lo a, a van hrehawm tak em? kan ti a, kan inchhir leh fo ṭhin a ni. Mahse khatah khanin kan dik emaw, kan fel emaw, kan dik emaw, dik lo emaw, eng ang mi pawh ni ta ila, keimahnia thlarau thianghlim, keimahnia awm chu nausen lo ṭhan len theihna tur atang kha chuanin Lalpana keimahnia min hriattir, thlarau thianghlim e min hriattir ang chiah a kan tih mai khan Maw kan tih mai khan a zan a zan a tih kha a hun leh ni pawh a sawi lo a zan a zan a ti. Chuvang chuan a hun leh hmun pawh a sawi lo a, kan tih nghal zel mai kha maw nausen lo then lana tur atan hian a pawimawh em em a ni. Kan nunah thlarau thianghlim lo puitlin a, a lo seilen a, rah tha tak mai thlarau rah tha tak mai a lo chhuah theihna tur atan chuan keimahni pawh hi kan huaisen a ngai a ni. Zah tawrhna hmunah pawh zah tawrh kan chak a ngai a, a hrehawm tawrhna hmunah pawh hrehawm kan tawrh ngam a ngai a nih chu. Maw khat tiang khan ah eng nge rethei a tul a nih pawn rethei ngamna hmuna kan awm ngam a ngai tlat mai a ni. A pawimawh em em in ka hria a, chuvang chuanin umm tho la ah tho la a nu leh a nu hruai la Aigupta ramah tlan bo rawh. Ka hrilh leh hma lo zawng chutah chuan awm reng ang che ti. Tichuan a tho a, a zan a zanin a tih hi ka duh em em a ni. Josefa kha a tho a, a zan a zanin a han tih kha a a ropui hi ka ti tawp mai a, ka nun hi a khawih em em a ni. Vawinia hian a zan a zanin Lalpan kan hnena thu min hriattir te, tlawm a lo ngai a, chhungkua inhauhna te a lo awm a, enge then then rual khawve thenawm khawveng zingah inhauh ngai a lo awm a, thu neuh neuh te enge maw kan hnathawhna hmunah te a lo awm a, chuvang chuan tho la, a zan a zanin naute nu hruai la an tih lai tak mai hi ka thinlung hi a hneh em em mai a ni. A hun tak zelah kan dah fuh thiam hi har em em a, Pathian thu hi a zan a zanin naute chu nu hruai la, Aigupta ramah kal rawh a ti te chuan a kal ta a kal ta te khan ka thinlung hi a hneh khawp mai. Vawinia han ka nih loh, ka nunina a dai theih loh, ka nunina a khawih theih loh hi he thu hmang hian he thu hmang hian min khawih harh fo thin a ni. A pawimawh em em hian ka hria a. Ka nunah tlawmna tur a lo awm a, chhungkua inhauh buaina fate kan ril a rah kan chawm te ngei ngei ten kan thu an awih loh chang a awm a, a engah mah min ngaih loh chan ni te pawh a awm fo thin a ni. Nu leh pa te khangah te pawh khanin a a zan a zan a a tih ang chiah mai khan a thawh hi a van ngai em, tlawm a a hunah te khan han tlawm mai te kha a har em em mai a. Mahse ka lo tlawm mai khan keimah a thlarau thianghlim ka nausen pai lo than lenna tur khan a lo ni tlat mai si a maw? Keimah chhunga awm thlarau thianghlim a lo than len a, a lo puitlinna tur atan chuan ka dikna ah pawh ka lo tlawm thin kha lo ngai nih chu. Aw va han pawimawh tehlul em! Chu nun chu ni vawiin han a pawimawh em em a ni. Josefa chuan, Lalpa, vantirhkoh khan a hnenah a rawn inlar khan, A, ka buai em ei, zan thim a ni a, kan kal thei lo, naute, a ti a, nausen te khatiang anga va han tlanpui, a vawt si a, kalkawng pawh kan hmu thei lo, a thim ang tih te pawh naktuk zingah kan kal anga a rem em pawh a ti miah lo. Lalpana hnena thu a sawi ang ang khan thu awi tak mai khan a tlanpui tawp maiin a sawi sel lo a ni. A va han ropui em, kha nun kha a ropui hi ka ti lutuk a ni. Chuvang chuan he nun Josepha-ina Aigupta rama nausen a tlan bopui ang hian keimahnia thlarau thianghlima kan pai lo seilenna tur atan chuan tlan bopui ngam ta ila, tlan bopui la hun hmunah zel thu awihna nen khan han ti ngam ta ila maw? Vawiin han nausen Vawiin kan tana Kalvari Cross thing an chhe dawng a thi hi vawiin han Josepha ina huaisen taka a zan a zan thim leh hrehawm pawh pawisa lo a tlan bo pui ngamna khan nang leh kei atan nun khawchhuahna tur atan vawiin han Kalvari Cross hi sen chu a rawn thlen ta. Hallelujah! A va han ropui em! A va han ropui em! Lalpa hming chu fakin awm rawh se! Lalpa chu fakin awm rawh se! A ropui lutuk a ni. Unau duh tak te u, tun hunah hian kan zavai mai hian Lal Isua Kristan kan hnena thu rawn sawi ang te, keimahnia kan phak tawk te te a tih tura min pek te, a then tan chuan zu nghei mai te, a then tan chuanin sahdah hmuam loh mai te pawh a niang, a eng eng emaw awlsam te te pawh a niang. Maw a sen tan chuan mut dawn a han tawngtai mai te pawh kha niang. Khatiang ho te te atang khan e tan han la ta ila, maw thu han awih ta ila, keimahni chhung a awm nausen thlarau thianghlim chu a lo chhang lian ang a, kan nun tan pawh hahchawlhna min lo thlen dawn a lo ni tleng mai ni. Hahchawlhna min lo thlen thei dawn a lo ni reng mai ni tih hi tun hunah hian han puan chhuah ka duh. He thu hi a ropui em em a ni. Chuvang chuan Josefa khan tlanbo puiin harsatna eng emaw te chhuan lam siam ta se, nang leh kei pawh hi e vawinia hian hremhmun a kal tur kan ni tlat maw? Eden kawngkhar an hawng leh ta, lut ru Zion khua var ta a ti a, TBC ten thiam tak maiin han sa. Eden kawngkhar an hawng leh ta, lut ru Zion khua var ta te ang kha. Chu Zion khaw varna tur atana hmanraw pawimawh ber Josepha ta Josepha khan Aigupta ramah khan nausen kha a tlan bo pui ang khan vawinia hian keimahni nunah ngei mai pawh hian Thlarau Thianghlim kan chhung a awm hi Maw a lo thang lenna theihna tur atan chuan a hun leh hmunah zel mai hian harsatna hmunah maw kan ri thei dawn emaw ah eng emaw pawh a lo ni sela huaisen taka ah chhuan lam siam lova Lalpa thu Thlarau Thianghlim zawk thu kan awihna zelah hian than lenna maw a lo thleng dawn a ni. Chumi chu kan tih theih loh thin avang hian thlarauah hian kan sang thei lo em em a ni. Keimahni nunah hian miten hahchawlhna pawh an hmu thei lo thin a ni. Chuvang chuan chu nun chu nei thei ta ila, keimahni sum leh pai hmang ten a mite tam zawk te tanpui te a lo ngai a, mi harsa te tanpui a lo ngai a tiraw? A harsa a ni tiraw? Kan sum leh pai kan en chuan kan tanpui thei lo a, kan pe thei lo. Mahsela Josepha-in Aigupta rama nausen a zan a zan a tlanpui ang khan i thinlungah maw ka thinlungah maw cheng sawm pawh ni rawh se kawng sira awm mitdel te, Maw, khua pawh hmu thei lo ten a hei bazar ah te han kal ila an lo zai thin a ni tiraw? Tichuan kan pawisa nawi cheng sawm chauh te hi thlak tur hian a nawi remchang kan neih loh phei chuan kan kal pel a, keimah ngei pawh hi ka ni fo thin a ni. Ka kal pel fo thin a pawisa nawi ka neih loh chuan a nawi cheng sawm chauh te hi thlak hi ka tum thin a, mahsela ka neih A tlang hi chu ka thlak phal ngai lo fo thin a ni. Chutiang khawp chuan keimahni nunah thlak duhna, pek duhna thinlung chu anmahni kan hmuh chiah khan a lo lang nghal thin a. Maw, mahse kan tlan bopui ngam lo, Josepha ina a tlan bopui, a zan a zan a tlanpui ang khan ka tlan bopui ngam lo fo thin. Keimah pawhi ka va han fel chiang thin em, ka ti thin a ni. Chuvang chuan keimahni nuna a lan dan ang khan a tanpui a ngaih chuan cheng sawm pek a ngai nih chuan han pe mai ila, sawmnga pek a ngai nih chuan han thlak mai ila, nakin nakin ah a remchangah ka kal leh hunah ti mai ai chuan kan nei ang chhun te kha han thlak pawp mai ila, khang mi atan khan an nun khawchhuah theihna tur atan khan huaisen takin Josepha ina Aigupta rama tlanbopui a zan a zan a tlanpui ang khan Keimahniah pawh Thlarau Thianghlim in pe tura min ti a, thlak kan duh ve na thinlung tawi te, Thlarau Thianghlim in zawi te rawn sawi khan han thlak mai ta ila. Keimahni kha kan nuam ang a, Thlarau Thianghlim kan nunah lo zalen ang a, a lo chhang lian sawt dawn a lo ni reng mai a ni tih he thu atang pawh hian a lang chiang em em mai a ni. Pek tam tur kan nei lo a ni maithei. Mahse, vawinia hian Thlarau Thianghlim keimahnia naupa hi a lo than len a heihna tur chuan Josepha ina Aigupta rama tlanbopui ang khan unaute u, tun hunah hian Lalpa mite Zoram khawvel a cheng a, Zoram mipui zawng zawng te hmun hrang hranga a hmun foreign rama awm zawng zawng te pawh hian tun hunah hian keimahnia awm Thlarau Thianghlim nausen hi a lo than len theihna tur chuan A nakin tih loin a hun ang zel a huaisen taka kan chet chhuahpui ngam hian keimahniah hian nausen duhawm tak chu a lo chhang lian dawn a ni tih hi vawihnehah hian Pathian ropui nan ka sawi chhuak duh a ni. A ropui khawp mai tiraw? Pathian ropui nan chutiang ni thei tur chuan i inbuatsaih thar ang u, i inbuatsaih thar ang u. Tun hunpui lo thleng tur atana pawh hian e, vawihnehah hian kum dang ang te chu a ni lo mai thei. Mahse, kum dang angin ni lo mahse le e, mi pakhat tal tan, mi harsa tan te pawh sum leh pai, i sum leh pai emaw i nei emaw kha maw? Vawiin i han malsawmna ni turin lo inbuatsaih ang che, malsawmna ni turin lo inbuatsaih ang che, nangmah kha insen ral te, insawr fip a ngai a, i ral a ngai nih pawn Lalpa ropuina tur atan nangmah thlarau thianghlim lo puitlina lo seilenna Thuawi bawi a i lo nun khawchhuah theihna tur atan khan nangmah a thusawi a awm a nih phawt chuan huaisen takin lo ti ang che. Mi pakhat tan hnenah tal malsawmna lo ni ang che. Chu chu a pawimawh em em a ni. Nangmah thlarau thianghlim kha a lo puitling ang a, chu nausen chu a lo puitling dawn alawm le. I lo tlan bopui ngam hian. Chuang chuan kan tlan bopui ngam lo thin a. Zuin mite pawh nawmsip bawlna hmunah te pawh a nawmsip bawl a, nuam tawl a. Khawsak a khawvel ropuina leh mawina ringawt hi kan thlir fo thin a ni zawk. Chutiang kan thlir chuan keimahnia thlarau thianghlim awm hi kan rap bet a, a puitling thei lo nausen, aa nausen bu chip tak maw, nausen bu chip hei upain an sawi thin a, nausawngnawi te an ti thin a ni. Maw sawngnawi, sawngnawi nun rengah khan i awm mai ang. I chet chhuah loh chuan, nangmah i chet chhuah loh chuan, nangmahna i tlanpui a, nangmahna i tlanpui loh chuan e i chhungte, i nuten, i unauten an rawn tlanpui dawn lo che. Nangmah ngeiin a i fight chhuah a ngai, i tlan chhuahpui ngei ngei a ngai. I tlan chhuahpui phawt chuan maw nangmah khan a lo chhang lian zel dawn a ni. Fight a ngai nih chu tun hunah chuan mahni fight zel a ngai tawh tun hunah chuan mahni fight lo chu a harsa tawh khawp mai. He covid chungchang atang te pawhin han ngaihtuah ta che u. A biakina kan maicham te chu vawinia han inkhawm theih lo mahsela. Maw, keimahni mimal maicham a mei chu mit miah lo a ni. I Pathian biakna maicham a mei chu mit tur a ni lo tih khan i lo ti mit ang tih hlauhawm tlat mai. Kohhran inkhawm thei lo avang ringawt te khan i nangmah a maicham, Pathian i biakna maicham kha lo mit lul suh se. Nasa zawkin lo vul se la, nasa zawkin Pathian lo dawr pawp la, nasa zawkin Lalpa lo au lo au la, Lalpa nena leng dun thei tur hian he inkhawm thei lo mahse theitawpin mahniin lo fight ang che, lo kal tlang rawh. I rah chin apiang i ram a ni zel ang. Kan rah loh hi chu kan ram a ni dawn lo reng reng. I rah loh miten ropui tak, rawngbawlna ropui tak, thil ropui tak te va ti mahse la maw, i Pathian thu tur chu i rah chin zel kha i Pathian thu tur a ni mai. I rah chin a tawi chuan i Pathian thu dawn kha a tawi hle dawn. Mahse i rah chin kha a lo lian hret hret a, a lo lian hret hret chuan maw i dai chin kha a lo lian hret hret chuan i Pathian thu kha a lo lian hret hret dawn. Kan rah chin apiang hi kan ram. Kan ram, kan rah chin a tlem chuan kan Pathian thu pawh hi a keimahni han tlem te chauh a awm a. I rah a tam phawt chuan maw i rah a tam phawt chuan tikhan a lo rah chhuak zel ang a, a lo rah chhuak zel ang a. Midangte tan rah duhawm tak a lo chhuak a, midangte lawh khawpin a lo awm dawn alawm. Chumi ni thei tur chuan Lalpan tun hunah hian nang leh kei hi min buatsaih duh tawh. Min buatsaih duh tawh. I maicham kha lo ti mit lul suh ang che. Maicham a mei chu mit tur a ni lo, a ti a. Puithiamin a tuah anga a inhal ral thin tur a ni a ti a ni. Vawinia hian Kan duhna zawng zawng te, khawvel thil kan duhna te pawh hi kan hal ral ngam a ngai tawh. Khawvel thil kan thlahlelna zawng zawng te hi kan hal ral ngam a ngai tawh. Chu kan hal ral ngamna hmunah zel chuan keimahnia maicham kha a lo intuah alh dan, a lo inchhem alh zel dawn alawm. Chuan maicham a mei chu lo mit dawn lo chauh a lo ni. Nangmah a mei kha a mit lohna tur chuan puithiam ina a tuah a chhum a ngai. Puithiam hna Lalpan nang leh kei hi puithiam atan puithiam kawr ha turin maw Lalpan nang hi roluahtu fa roluahtu tur atan a chher thiam tawh te leh Lalpana a pek tawh sa i ni tlat mai a ni. Chuvang chuanin chu puithiam hna chu Lalpan a thawh tir tawh che a, vawiin hian puithiam ina a tuah tur a ni a tih anga Bible changa Leviticus kan hmuh ang khan a chhawm nung zel anga a tuah anga a hal ral amah leh amah kha thil bawlhhlawh lakah a inthiar fihlim tur a tih kha. Chutiang lakah chuan kan inthiar fihlim ngam chuan keimahnia mei kha a lo alh hluah hluah anga kan lo in ka lo inchhem alh anga keimah keimah kha maw lo inchhem alh dawn alawm. Chuvang chuan puithiam kawr ha turin Lalpan, Nang leh kei hi a zawlnei dang kan ngai lo, chatuana puithiam Krista chu kan nun hruaitu a ni. Chu puithiamna Krista chu nangmah nunah khan a bel tawh a ni. Keimah nunah pawh hian min lo bel tawh. Chumi nih vang chuan midangte, midangte tih lam aiin nangmah khan chu maicham a mei a lo mit lohna tur atan chuan nangmah khan nausen, Thlarau Thianghlim nausen lo than lenna tur atan khan Aigupta rama tlanbo pui a ngaih ang khan Vawiin han nangmah ngei khan i tlan bo pui a ngai tawh, i tlan a ngai tawh, i awmna hmun te pawh kha a dik te pawh a ngai hle in ka hria. Chuvang chuan tun hunah hian i tlan bo pui ngamna kha nangmah Thlarau Thianghlim kha a lo thang lian ang a, a lo sei lian dawn a lo ni reng mai. Chu chu ni vawiin hian min hriattir a tum ni a pawimawh hle in ka hria a, he thu hi. A zan a zanin naute nen a hruai atiang khan vawinia hian nangmah nunah Thlarau Thianghlimin thu a sawi ang khan a hun leh hmunah thiante mitmei tumah mitmei veng lo a, a i lo tih zel ngamna pek a hunah pawh pek ngam zel, tlawm a hunah pawh tlawm ngam zel maw? Khatiang te te atanga vawinia Pathian thu hi a step te te atanga i tih loh chuan hetah a tawp atanga i bun chuan e A tawpah i nun hi buai mai ang. Step te te hian a kal chho anga tikhan aw tikhan a lo arh chho anga maw? Chuvang chuan he khawvel kan Zoram khawvel te pawh hi vawiinah hian Lal Isua Krista chenna ram Lal Isua Krista nena nun inṭawma kan len hona hmunah chuan vawiin hi han nuam takin kan lo hmang dawn a ni. Hla thu in ti hian a sawi ṭhin a. Nang i awm chuan lei van a chang thin a ti. Vawiin hian Lal Isua nen chuan e van hi lo ni zeng mai. Lal Isua nena han awm dun chuan e a nuam khawp mai. Sumdawnna hmunah kan hlawk lo viau a, hahthlakna rilru hrehawm tak thawpikna kan kan lo a retheihna leh hun harsa tak kan tawhna karah pawh Lal Isua nen chuan van a chang thin a nih chu. Hallelujah Pathian hming chu fakin awm rawh se. Van hi lo ni. Van hi lo ni e. A lo tih ang khan vawiin han van chu hei lal chhungkaw hla te pawn van ram chu kan hung chhuak e lei hmunah an tih fo hi. Vawiin hian Lal Isua nen chuan lei hi van a lo chang thin. Nakinah kan thih hnuah chuan a la zual dawn chauh alawm. He khawvel hi Lal Isua nen chuan van a lo chang thin. Hun hreawm ber pawh a mi sum leh pai ang neih, mi in leh lo ang pawh nei lo mai la Lal Isua nen chuan van a lo chang thin. A van ropui em? Vawinia hian maw Lal Isua nun kan neih phawt chuan engkim hi hla thuin a sawi khan Lal Isua ka neih chuan ka ri thei lo ve tih khan Lal Isua kan neih chuan kan lo ri thei lo, kan lo ri thei lo Lal Isua nen chuan engkim mai hi a lo ropui ni. Chuvang chuan Aigupta rama Josefa in nausen piangtu lo sei lehna tura tlanbopui ngam ang hian vawinia hian tlanbopui ngam thei tur hian Vawiin hian unau duh tak i mimal nunah khan lo inngaihtuah ang che. Tlanbopui thei ngei turin a tulna hmun leh hmun zir zelah a zan a zanin a tiang khan a hun leh hmun nakin nakin ti loin ka zak rih ti loin a hun tak mai Lalpan thupuang chhuak tura tih chuan lo puang mai rawh. Khawlaia au tura tih chuan huai takin au mai rawh. Sawi tura tih te chuan huai takin sawi mai rawh. Mite mit mai ven a ngai lo. Chu zawk chu keimah nia thlarau thianghlim nausen lo than len theihna tur atan chuan a zan a zana kan tlan bopui a ngaih theihna tura he thuina min hriattir ve ni hian ka hria a, vawiin hian ka han puang chhuak ve ni rawh se. A thu kan ti rik te Lalpan a tharin he channel entute zawng zawng atana malsawmna thar kan zavaiin min min lo thlen sak theuh rawh se. Amen.